Tuk chhuak nuam ule. Vawiin nun kawng hruaitu atan duh duha awm a thiang em tih hi kan zir ho leh dawn a ni. Korin lehkhathawn pakhatna bungruk chang 12 thu hi i lo ngaithla leh hmasa ila. Thil engkim tih ka tan a thiang a, nimahsela thil engkim tih a tha kher lo. Thil engkim tih ka tan a thiang a, nimahsela eng bawiah mah ka inphal lo. Lalpana thu malsawm rawh se. Amen. Tunlai khawvelah hianin mimal zalenna, individual liberty, dah pawimawhna a lian sawt hle a. A bik takin secular ualah postmodernist ho te leh tunlai thangthar te hianin zalen taka an duh duh dana tal thin mi lar kan tih te nunphung kan entawn leh kan zir nasat avang hianin He idea hi a kan sawi thla ve zen a, tiang chuanin khawvel kalphung hianin thui tak min hrut ve mek a ni. That's my right tih hi thangthar a bik takin an duh ang anga tal thin te au hla a ni fo hianin a lang a. Mizo khawtlang inthenawm dan te hi sap ram ho kalphung individualism lam awn zawng hianin Kan society pawh hi a inher danglam nasa em em a, khawpuiah phei chuanin thenawmte nen pawh hianin kan inhre lutuk tawh lo va, thenawmte inhnuai leh chhawngte phei hi chu tute nge an nih pawh kan inhre chiang tak tak tawh lem lo va ni. Chutiang ang chuanin inthenawm khawvenna thleng hianin hnam dang culture leh an nunphung hianin min chhilh hneh em em tawh mai a ni. Mitin hian mahni tul tulin, mahni tal talin hring nun kan hmang suau suau a ni ber mai a. Pathianniah te biakinah tak ngial pawh kan inhmu kim thei tawh lo va. A chhan chu inkhawm ngai lo, biakin thleng ngai lo generation ka sawi fo tawh thin ang khanin godless friendship, Pathian tel lo inthian thatna, Pathian tel lo inthian hona nuna hi group ang hianin a insiam chho zel mai a, a group ang te te hianin kan inthen chho a ni. Sunday-ah khawdai velah han fang ila i hmu mai ang. Two wheeler nen an inzui hum hum mai zel a ni. Chutiang ang society chu kan lo ni ve ta, kan chhangchhe sawt viau mai. Hetiang sahawk nun hi Bible zirtirna pela tlan kan tih te zinga mi tho kha a ni a. Pathian tilawm thei lo tisa a awm tia Bible in a sawi te kha an ni a. An duh dan dana an awm hi an right chu a ni ngei mai, mahse an right an chen dan hian anmahni a ti zalen lo va, Diabola bawiah a tan tir tlat si a ni. Mi tam tak an tak mek bawk a ni. Tam tak chu beidawngin anmahni nunna ngei pawh an intichhe thin. Mi tam tak chuan hna an thawk a, an hlawh chu an chanpual a ni ngei mai. An duh duh dana an hman pawh a thiang a ni. Ka zalenna a ni an tih pawhin a awm e, a dik chiah a ni. Nimahsela, he tehkhin thu hi ngun takin i zir chiang teh ang. Titanic lawng chanchin kan hria, lawng lian kha ti khawpa lian kha pil thei lo tura ngaih a ni. Vur tlang te pawh su darh hem hem thei tura ngaih a ni a. A chhungah khan infiamna te, bar te, intihhlimna hmun te, choka nuam tak tak leh changkang te a awm teuh mai, room nuam tak tak te awm a ni. A khalhtu leh lawng enkawltu ho ten in duh dan dan a awm phal a ni, enjoy rawh u le, an ti ngei alawm. A chhunga chuang te pawh an zalen alawm a dik reng. Amah erawh chu reilo te ah a pil dawn tlat a ni. Pil thei lo a ni lova, pil thei a ni tlat. A pil ta ngei bawk a, a chhunga chuang chhanchhuah ve hman loh mi sangkhat zanga chuang vel zet an awm nghe nghe nih kha a rapthlak em em. Chhungkaw sangkhat zanga chuang ruangin a hmuak a ni. A rapthlak a ni. Hetiang tho hian Setana hianin min hruai a tum thin. Mi tam tak chu an duh duhin a tal tir a. Zuan ina an rui a, sum bawlhhlawh an in share kual a, an in puan hnuai kual vel a, nuam an chen a, thil tam tak a rukin an ti a mahse an zalenna an chen dan chuan a ti zalen chuang lo. Police man theih an nih an inhria a, hlauhthawnna an nei, an nun a ral ṭi a ni. Inchhirna tur hri ṭha lo an inkai pherh kual a, inchhirin ban a van chen em? An hriselna in a tuar a, an hriselna a tichhia a, an hmangaihte nen an inṭhen phah a, chhungkua an keh darh phah a, a tawpah sual bawi atangin mahnia chhuak thei lovin taksa leh thlarauah riangvai leh pachhia dinhmun an dinhmun a lo ni leh nge nge ṭhin a. Zalen nia an inhriatna leh an zalenna an chenna chuan an zalenna zawng zawng chhuhsakin nun chep takin a siam ta zawk thin a ni. Hei vang hian a lawm Paula'n ka tan engkim tih a thiang ngei e, ka zalen ngei e, mahse a thain a tangkai vek kher lo. Ka tan engkim tih thiang mahse eng bawiah mah ka inphal lo tiin Lalpa tan a insum a, a inserh tlat mai a ni. Vawiinah hian mi tam tak chuan free will, duh duh ti thei tura duhthlanna thiang ka nei kan ti a, mi zawng zawngin kan nei a dik chiah a ni. Mahse a tha leh tha lo te, tangkai leh tangkai lo te a awm avang hianin kan duh duh a awm hi a thiang kher lo a ni tih hi vawiinah hian kan hriat a tha a. Kan duh duhin kan awm thiang a mahse a tha kher lo, a fuh kher lo. Hrehawma min siama min tuartirtu tur thlan sual hi mahni leh mahni inhremna a ni a, chhiatna boralna thlentu a nih dawn ai chuan hau takin chhel deuh hlek pawh tul mah sela, a tha apiang te, a dik apiang te, a thangmawi apiang te thlang ngam ringtu kan nih hi kan tan kan zalenna kan hman dan tha ber a lo ni zawk. Reilote a sual nawmna hlimpui ai chuan chatuan hun rei zawk, hun ral tawh lo tur hun rei zawk a hi kan thlir thiam a pawimawh em em a ni. Vawiin hi thawh tan a ni a, engtin nge kan hun kan hman dawn? Tlai lamah ni lo tla leh dawn ang a, kan thinlung kan tisa mi hian chak zawng thil tam tak a nei leh dawn. Office kan kai ang, office dawhkanah kan thu ang a, thil tam tak kan penin tih theih a nei leh dawn. Heng zawng zawngah hian thil engkim kan tan tih thiang mah se la, Diabola bawia mahni leh mahni insal luhna ai chuan Krista avanga retheih phah deuh pawh ngai mah se la, Thlarau engthaw leh zalen taka kan awm hi kan tan a lo tha zawk. Vawiinah hian he khawvel dam chhung chauha Krista chunga beiseina neitu kan nih chuan a fuh dawn lo va. Chuvang chuan chatuan hi ringtu chuan a thlir a ngai. Thil engkim tih kan tan a thiang em? Engkim chu kan ti thei, zalenna kan nei, free will kan nei. Mahse engkim kan tih hi a fuh vek. lo a ni tih hi khawvel history kan thlir hian a chiang tawh a, kan thenawm te, kan khawtlanga mi thenkhat te an lo nun tawh dan te kan thlir hian a chiang tawk a ni. Chuvang chuan duh duh ti thei a inngaihna hi sual bumna a ni a, duh duh tih kan tumna hian keimahni kan nun a ti chep zawk thin tih hriain vawiinah hian kan duhthlanna hi Lalpa hnenah zel zawk kan pek hian Chutah chuan taksa rilru thlarauah hahchawlhna, hahdamna, thlamuanna lo awm zawk a ni tih hi i zir chhuak leh ang u. Lalpan a thu kan zatan malsawm rawh se. Amen. I tawngtai ang u. Lalpa, kan Pathian chungnung ber min hmangaihtu, kar liam ta chhung zawngin i khawngaihna leh i kaihhruaina, i enkawlna duhawm tak kan chang a, kan lawm e. I khawngaihna vang chauhin chawlhkar thar kan lo chuangkai leh ta. He chawlhkarah hian Lalpa kan duh duh tih thiang anga inngaihna, sual bumna vanga Lalpa duh duh ti theia inngaihna kan nei leh palh ang tih kan hlau. Sual bumna a kan tluk luh tawh lohna turin Thlarau Thianghlimin min chelh la, min hruai la, nangin min veng la, i tan chauh a nung turin kan duhthlanna thiang tak nen hian Tukinah i hnenah a tharin kan rawn inhlan leh e. Nangin min hruai la kan zui ang che. Lal Isua Krista hmingin kan dil e. Amen.